Vawiin hian ka Weverse shop atangin kan attend dik em? Ah, Weverse shop atangin ka Blackpink light stick a lo thleng a ni. Ka dah khawng ang. Umm. Tah hianin hei Weverse shop aw, tah pawh Weverse shop. Umm. The global merchandise shop for fans around the world. Umm. A inang chiah a inlo get the official merch from your favorite artist. Ah. Whatever, whatever. Umm. Chhung ka thing. Phur tawh sia maw? Oh, wow. Oh, yes. Photo card pawh kha awm ta anih chu. Black card tih te a ni. Umm. Ui ha Aw a bul eh eh a hma khan ta anih chu hnai a sir te kha kan en kual a hei a hnung umm a sir leh a hnuai ti hian a awm a blackpink official light stick version 2 maw hei version 2 nia version 2 chu bluetooth hmangin a in englo a connect thei a chuanin stadium ah concert hunah khanin ih a in sync dawn nih chu concert nen khanin a in englo vek tawh dawn uii ha version one aiin a tha ang hma tah hian rawng rawng a pakhat hi ka la open lo hemi ka play card dawn hi hei a hriat loh te kan hawng lawk eng nge hei hei hi tu lem nge ka hre lo ta a pahnih ka dawng dawn a ori ori ui rose ni rawh rose leh Liza leh Jennie te ani Liza leh Jennie umm. Ui Rose awm lo a ka ui khawp mai Rose ka duh sin leh aww mahse pawi lo ve Liza a awm tho a umm tunah ka thawng ang where to open a hnungah hian en teuh lawkin hei tiang hei blackpink tih a inziak a chuanin hei QR code te a awm vek wala engtur nge khami QR code kha I don't know a insil thlap au lian a secret a lian a strap kha maw ui khu chu blackpink ang a va lian ve ui aw e khu te khu kaw huau mai khu a inlo dahna kha khu khu an thui eng ti tak khu nia khu ti tak khuanin e hei a lak chhuah hi mahse engmah ni lo ang khu chu paper mai mai nia a tiang lohna tur maw hold na tur ui ha ui cute lutuk lutuk te hian ur hi ka chhu dawn hema reng hi te e hei ei E chu ri thei a a chuan hei hi a hman dan bu maw a awm ta a eng thei mi aw eng thei bluetooth hmang tih on tur nia maw hei hi ti hianin a on tihna nge tawh ang kei lah hian engmah hi ka der si ta hi blackpink tih a inziak ta maw tah pawh blackpink tih a inziak a hei eng nge ka hrethiam lo ta ta hi usb a charge na tur te a awm bawk ta maw. Hei hi aw ka keng anga ka vei eng loh lo dawn a pink rualin midang lai kha pink ve anga a blue hun a rawn blue anga ti vel dawn ta tihna a nih chu maw hre thiam sawi ha okay khami kha ni e.